Aizika bung somni le pathumna zanria anei khama khuapo athimviau to tia chuan Aizika lian chu manga kolte le shamirate chu khochung en thlaturin pukatang chuan anin zui chuaka chutian chuak chu meicher chit ngamani lo wangin ngo cha deuh lai chuan kordunga thingthlawar lian thadewan chhar an kongan pai far churingin kong anin dap chop nok noka ngo cha lo deuh na chuan thla eng ringin khan rem lai an zo zela an ma hruai tu lian chu manga chuan chulai ram chin chu ama sathar pela lo chuan hrep to ni wangin abel ne boka tlang chung zol chuan chhuah chuan samkhai pha hle nge nge a tlang chung zol an chuan chuan chhualam tui bur muam da kalom lek a hla hian zahlei thanga khan thum nak par khuwa an mei engin in tina tanga ron de chuak che che chu mutheya zan boruaka thom re ruai maya chuan leng thut mon ar khuang al ri po che fia takin an the thei to a thala chu a leinga hnai to wangin a eng viau to a wan lai zola tanga tlak lam her deuh da a chuan atia ve ai lian lam hret hian diar khim chia in chhum pan te leng del kara chuan poisoi hlau mel takhin a ron dak po pheu mai khochung lam hoi wang pa chuan lian chu manga chuan engtin nge ni zelang leng thut mon ara khuang chawania zan rei lam hakin kan la khomwang ri donem ni anga hantia Aizika chuan zan rei kan nga chuan kan dongin thil kan hret tam thei don silova thla enga ral rit ti zol viau ma sela kan chuan lu thuai chongai ni ti na changa ti chuan rei po thumong to loin thla eng ruai mai hnoya chuan khochung lam pani na in zui le ta a tlang chung zola tang chuan kong tumpa ngai tak zo turom to wangin an kal so thei hle to a karlowa khodai po chu thlengin daine ka in oma tanga thom ron chuak po thlina ron beng fu chang chun an thephak to a khuan lu don tak ta ka chuan Aizika chuan kan vaya kan in zui mai chuan lam tang kan nga lo viau veinen rin hlel kan kai ol sam don sia a ran theu ni kal darang umiang zanlai ar khon main helai hmuna hen kanin hukom le maidonia a hantia Aizika rem ru na chu than ti tlana wang chuan chulai hmuna chuan an silai te chu chi in daine ka in masaberan thlen huna tlasang turin in masaber zona chuak tur chuan thom dim takin anin zui te thama daine ka in lo masaberan thlen chuan an rem ru tang chuan mun sang tuam turin an wak tan ta a Aizika chuan mi kom thim lai zel chu in mi te hmu lo tura biru zel chung chuan lal in lama pana lian chu manga le shamira te chu rei tak an tlo to lo anin lam ve pan masaka nei turin an kala kol te chuan kot tuala upa te ti kho changai thlaruwa khotlang mi te ril rusuk thlek hre turin kotlai dung chu fing phur takin a fang tan ve ngal bok lian chu manga le shamira te in lampan chuan kholai dunga boina tok lovin le tu ma hmu loin film khur takin anin ve ven thleng theya an chung te hna chuan an che tho dan tur le khuwa chu run an tum hun te hrilin chuan thil tia wanga an torna thlen thei thila an hlau thon pui thu te chuan hrila chumi pi a an thian te chung te po hrila arang theng bera in chuan chuaka khuwa hi chua san turin an cha boka an chung te hna tang chuan kho chung bo ruak in lum le dan tha hnem tak an hrelom bok chuti line kol te po chuan kholai upalam to om tual mei chem pa a ti ho om na piang lam chu panzelin an bullet thlen chuan a mela ron chian theilo tok tura hla hian muang taka kalin an ti chu hriat tumina chi zela mun then khat lai chuan an tun lai kho chung bo ruak seplova an that lai hunin an lunga lena wanga an nulla thei tam thule zamo lam rong kai deuh te soin an ri dara then khata thung chuan Aizika chula dama an lal zahlei thangai run tumin na in puwa cha mek thu te soin Aizika laka ral ni an hupur zia thu te an lo soi sap loma chutiang ani lai chuan Aizika thung chuan lal nula ngur lian pui daikal tur aton fu hlau chu zuin a daikal zo lo ke le lam chu thang buk phe na tang hian a lo aw zawa chutiang a dai ta ma lo aw tu chung ngur lian pui chuan a hriat ngal mai lo wangin a ding chota ovin le thin rim ti hriat takhian tunge lal nula daikal zui rungam tu hi ni che a engei chunga ka ti thei hrelo ni mo tin han vin khar khara Aizika chen e khai ngur pui min ngai dam te khai
hei baka nang hmuna hun rem chang hi ka nei don si lawa om le moi khai dang ka dam han talawani ti le thang buk phe na tang lo din chu chu rol zui nga la IG ka loading chuak chu thla eng in chun wara tunge ni a hreng hal thuaya oi mo nang la ni reng che yom na mun hi itana hlawum je shareng om sia eng wanga ron lang ngei ni I thu min cha khan min ringam lo ti naim ni tin zo na zot nga la IG ka chon ring helte su ei engang chen nge kho chung bo ro khi ain mun ti hriat tumin karon thli thlai lokani ti in aron chuan chua chan chu hril ngal zung zunga ngolian pui chuan tuna hian ka papui le ka pate te khot nia tangin ka paina changin in ron lan hun ngak pasal tha silai nei mi somnga ve ve khua hian anon thleng to a chung pasal tha te zinga mi somli bor chuan kong la ka lo lam bun cheu tumin ni ni lai chu khan chep lai an chang reng to cheu sin eng tin nge ni ne na in tong lo le thom ri wa om mi lo en ron thlen thei atile ngal zata IG ka chon chu tiang lam soina hunom lo ka thu cha che khai lo bo zu yam ti min an thilte atilet ve thunga ngur lian pui chuan ka theyang ang chuan bo zui ve boke mi tlem a zong chuan khuwa chu sanin lal dang bel zain rel tak kha kapa la ka hel ka ni hi kapa hian threnga chila chuan ka lua tan du nge yang chu wangin ka chunga thin urna hri khlak na tur laka ka himna om chun chunang chau hi ni ka zama ka hlavin a ka interview bokasin mani lal khuale tuingei phatsan tu ni hi atia IG ka chuan ngurpui ipa hi achapona le so sol na tlang atang hian ka hnuk niam don ani lek chawlom anun nai kan khoi thiang ani lawa sala po kan roi hek lawang ti na tonga IG kan chu tho soi zo chuan ngur lian pui chuan ni I thu soi hi ka vong renga nge tuna chuan ka kala hun to ka kalsan to photang che ti le man mo taka in lampana kalchu rual tang hala IG ka ro atom na thang te buk phena chuan mudre hun hakin ala tom zui taria zan mu talo huna tar ngor vei khule borbot thin ti lo thom dang engma om lowa khochung mi ten mudre nu zanlai ar khon ma deu chuan in nga khom na turan tia chuan an kim le biai lom to a an kan la chanchin te in thrilin chol muan zok painan ti khom lai laya chuti lai chuan zanlai ar khuang chia chia lian chu manga chuan chu zanlai ar point min khuan nan ta al mai kan ria puk lampani ni kal thuang u mut chol la hun tlema zong nei po thil lu lom le lo ti thuaya ti chuan an ki le ta hloma an chuan chuan tlang chung zol an thlen chuan an thing thlawar nu che te chu an lo chuai zo to in an de po mu thei che che lek chau to a kong mu mal lo le cheng chia chuk shu na pui thei zia po an ni to lo an eng rin tur ber man tlak lo a chuai ta ka chuan kol te chuan zan lai mi mudre ni to a kan eng tunan ron hu em lawang chu mo mei cher puangut mai tiang u han ti a IG ka chuan ni la lo ve eng chinna chi ni lo aral muang lo e mai ti na lo khapa ki chuan thim zinga kora thing thlawaran hu thlak le ma chu achanga lum le ok thin chungin oi panga chuan in ham thlata borbora reingelan kalnu chuan coffee nga chatta ti in pang himpialin an puk chuan thleng ve le theita shama munna hunom to lo wangin tuite choin e an rel zui nga la reilo te an thian te pon ron thove sap sap loma an thian ten ron har kim khuwa po eng veu to tia chuan lal chuan an kalna chanchin te chu han zota an ni point an chanchin thre tang ang chu an thril mol mol loma IG ka chuan tuna hian mi somli bor om lekin min lambun turin khan pui lama min chang ti ka han thri a chung mi te chuan rin lo lama tanga anin ring lo lai thona ne masak chian niang em ti ka ngai tu rewa an ni chu chimit ta vekila kan chimi nuwa ko chung lama an thlamon wat theinan hoang takin ni sari vel heta hian birutlat rila an thlamon lai takin zolbuk chu kan la thut maidonia a han ti a lal chuan chu a thakhop takang chu ei tu le sala kan nga tok bukalo malo ti ve boka ti chuan tuk thon ei khama an ma ni lo lambun tum tu te thon an tumna thatho takin tuk thon an rel sau sau loma tuk thon anei kham chuan ni po alakang sang man lova khuwa thiangin boruak azang khai hai mai boka chuta an hriam ten chei that sap sap nuwa chuan lal chuan hei le voin chu ka khopan na khan pui lam le rutin min lo lam bun tum tu zalei tang mi le sa te kan thong ma sa thung don ani
mi somli bor vel chau an ni chuan kan vai kalpo ngai na rinom love aza ve chau hi thok chuak in a bak zong chon bu ki lo nga ki la tha anga han ti a chumi zo chuan an mani lo lam bun tu ma lo chang ru tu te thon na kal turan du te chu ami te zinga tang chon a thlang chuak ngau ngawa aji ka te thian za ho zong nen mi somret bor vel chu chuak turin a in siam ta sap sap hloma an in siam zo nu chuan an mani lo lam bun tum tu te an rin lo lama tang le thon tur chuan an chuak ta dia di a kal ve lo buk ngak te po chuan an kiang loka kham rang bel tu sathar man na turin chung thlun hrui tan khaw puyan hik sak sap lom boka chutia za hlei thanga mi te an mani lo lam bun tuma cholpo nei lawa zan tam lo chang tu te thong turan kal chuan za hlei thanga ram chin le chin lova a khopan nak khan pui chuan chuang chuak chho thuaya chulaya chuan chin chui don pa in an han ding khomwang zoka lal chuan kanom na mun hi za hlei thanga ram chung chu ni phak to che lawani hi khoilama nge min lam bun turin an lo omang an ram chin huam chunga nge nianga an ram chin ni lawa tia kain khap deuh riau ma ya han tia ani reng la taka za hlei thanga hian khochak lama hen ram chin awal thui lo viawa tuna nomna tang hian za hlei thanga kwa hi dum de ruang chen er ora hla chawania chumi huam chung chu lo lam bunna tan chona thlan om ber anga ngai the ni aji ka chuan za hlei thang ram chungai chuan hanin lam bunna tana khan tha han thlan om tur chu omin ka shelo kan saklama khian kham panga in ham deuh ngai lai mun thui khat tak mai oma chulai chu milong huana tana rem chang berin ka ria in lam bunna tan chulai mun tluka thlan om chu om lo to pangle alo ti ve boka aji ka thu soi chungun taka ngai tu hnu chuan chulai bak chu mun dang han tin zon tur dang shelawin chulama chuan in sorbing ta vek hloma chutiangan din khom triai lai chuan za hlei thanga kholam konga tanga local la tuai tir mel deuh tak sila keng pathum hi an pia koya chuan an lo lang thoi maya chumi te chuan an ron hu vele ral tin an silai po met puak ngam lawin an tlan let le ta thut hloma chu vele IZ ka kol te le lian chu manga chuan an thlen hlet man ma a man tumin an zui ve ngal phuta an hnunga chuan midang te po chuan an ron zui ve ngal sup bo an mi te chuan an hlau luat wange biruk na zonga ngopui chung lama tlan lu na chang po shelawin kongjang zo in an thato pin an tlan ngar ringot hloma an silai te chuan hnok an ti ni nge yang tlan pa chuan kong thlanga an kho thladiak lombok an khopan chona tlang bul thut thlen don phula to kha tlet na hun zol an khosial tlat na hun anin thlenga mau tluk thum or ba kina in hlato lawang tia chuan IZ ka chuan ring zetian in ding don nge kan silai muin tong don zok a han ti fiak thaka a o chu thang khok rai thei hiala IZ ka auri an thria chuan chung mi pathum tlan sia te chuan ding rual thota an hlauna chuan an tha ati sai dat hloma IZ ka bok chuan zoi muanga pan phei pa hian muang chang in helam ron hoi ro le a han ti le a ani po chu khur deuh hlak hian an ron in hera IZ ka te pathum chuan chung mi te bul chuan thleng phei to a anin din chil ren ron hnu chuan an mi te zinga pakhat chuan o khur deuh dar chung hian khongai takin kan chunga hian za ngain min nun thram ro in rong kan bolange tin an nun na zo tur chuan a lo ngen thuaya IZ ka chuan kan du ngain oma kan mamuang in lakata kan hu thei ngai te ni chuan in laka zangai na te po kan lan tir mial ma na ti in vau khan lam tong kam chu man khum deuh zawa chuti lai chuan an hnunga anol pueron tu te po chuan an ron fin tabok chungmi te chu IZ ka chuan thom chu lo tu le an laka engma ti lo turin lo vau dai zung hloma chumi hnu chuan an mi man te chuan kut phuar sakin ngo chung lama an lu pui le taria ngo chu mun biru deuh lai an om pui hnu chuan an mi man te hna chuan za hlei thanga mi le sa te chu khoilai nge an ma ni lambun tura anin kulna mun ti te mieng za chiang ngen ni ti te chu IZ ka chuan han zo zunga an ni chuan mi somli bor an ni thule lambun tuma anin kulna mun chu IZ kana lo rin lok na mun kham pang oi vut mai mun chu ni in kham chungrem lai chuan lunglum nan tur thanem takin chopin akhat moi tokin anin zar thlia ni ti te chuan thil takela an mi man te tangan du ang an thiat kim hnu chuan lal chuan ami te zinga mi pali chu an mi man te an tombuk lama hruai tu le
tu main kut thak noina ta na mang lawa an laka leilen lo turin thu han pe zuya te chuan lalina hrilang chuan an mi man te chu an zinga mi pali chuan an tompuk lampanin an kai liam zui ngal thuai bok an liam fel nu chuan lal chuan tuna chuan kan ral ho milong huana hun chu kan hretoa thila ol samta chuti rualin engting ye chet han la zom zeli la thang ti konga ani kan ma hruai tu kan pasal tha aiji ka hian arem ruat dan te min an thil sela a han dia arem ruat dan ngai changan thliron thap kara chuan aiji ka chuan in hmuwa dan hoi hom lo taka milong muak tu te hi moi khai zong hau lawin kan in hmuwa chua tir ngei turani ti in athungai thatu te ti phur turin thu ma a han hong phota tuna min lo chana mun hi mar chak lamania an hnung lama tanga ve in voile khata kan ka ron thu tanga kan chimi thuai mai thei karing silai po ani ain kan nga zoka fung somnga bor le thal thanem tak ka tang chuan thina tur khoba poi khoi thei chu kan sai chuak don ti la chiang renga kan nun na hi vowila enge mo pala kan che tero phet ta zawni chuan tan mun siam thale turat lan chet khat lo ma lak lo turania tan hun song het turat nung tol zeu hi huai sena le doi zebna te na tu ni lawin mi arem hriat na chu adin channa ta na man ro ma saberani ti kan vong tat jok donia a han ti zom le a chumi nu chuan khual chon tu nun rong ni tura lo huak reng tu te laka mi khual hoi hom lo tak ni turin anin zui chuak le ta ngala zahlei thanga mi ten lo lam bun tuma an lo cham na mun kham panga kong khendona kon ruam deuh hi an va thlenga chuta tanga thui lo tak koi ni vel le ka chho an kal le chuan kham panga kong in zong phei chu an po reng to dona chumi ni awang chuan chuta tang chuan kong ru pa ngai chu zo to lawin an hnung lama lon chho turin mar chak lam hoin ngo chunga chuan an in zui lut le ta hlawa zahlei thanga mi te lo chana kham chung chumi mual mong an thlen chuan ai ji ka chuan helai mual hi milo chana mual chu ni to a heta tang hi chuan in hlat lawin in zar pharila mual hi tuam chawang u kanuam to ka hnaya nom huna ka silai puak in lo ngai changanga ka silai pu rualin in mazona mi kha thel tum hau lawin in kap zui ve nga zot hlom donia tinan thil zungzunga chumi zo chona kha to ka in zar pharin chu mual chu film khur le thom dim takin an tuam chho tanta a chutia film khur tak le thom dim taka mual an tuam chho chuan reilo te hnuwa zahlei thanga pasal tha te film khur taka an mani hnung chon zonga an hnoi kham kong lam chik taka an mel ran reng lai chu ka nuam to ka hnaya an mu phak to a aji ka silai po hun nga kin silai po ruala an silai le thala sai zom ve nga turin phen thadeu dapin an in ring pan loma anin tam hlei deuh boka athena phei chon mi pakhat chu an silai ko mor ni mor thum lai te na tin ron vum loma chuti lai chon za hlei thanga pasal tha te la chon tan hun tha in ti in lo chamna mingin lama hlo mi lo na tur be sei takin an thlangam der mai thung za hlei thanga pasal tha te zinga mi an khai pa te zinga pakhat chuan an hnoi kham kong huloya kholam an mi chan te lo chona turnian ngai lam chu chian le zual turin kham kong thlir chuan ko wa chona ding chuak lar lara chutia ra lo lan hun be seina ne na din lar lai chuan atu khum zona silai do ta uluk ta ka lo tin reng tu ai ji ka chona silai chuan met puak dur mai le chu pasal tha tu khum chu por soka a malama virnokin a noi kham kong lampan chuan nuna nei to lo ti hriat tak mai hian a lum thlangal roka chu vele aji ka silai puak zom zat chuan midang te po chuan an silai met puak zui ve ngala thal mang ho poin an thalan thla sur chho sung boka chu pachang na tuar tre rong thom chuan ron zui ngalin an hliam tur lova thingal kara chuan a then chuna tuarin an vial ngol hlom boka chuti line mi pali panga vel an hla te chuan an lam hoin silai ron mot puak ve ngal dur boka ma se tumbik nei le ril ru fim pu po an ni lo wangin tuma ron ka fu an nei chuang lo an silai me po zo chon anom na hmun atanga mun him lam pan tumin an kholam panin an thei to pa chakin an tlan sengal nala chung tlan chia te tuma lian chu manga le kolte te phek chuak tur chemlek wa to chu ai ji ka chon zui lo mai te che
an lal za hlei thanga hne na chanchin thlen tur talanom kha thazok mana an ni lamai chuan king mi te zinga aladama khi kan hnama sai nei zo kang u tin alo khapa ti chuan an ma ni lo chang tu ten ka thluk na hmun pan chuan an chho ta hul hula an thlen chho chuan aladama piang chu an chem chuan an kuklum mia zela dama khu chu atir nei lawin chulai hmunom ho jan that fai veka aizi ka chuan an lu hi kan ho nanga an ngai thei turin kan tan vekanga khama hian kan lumbo vek donia ti chuan kan ho anga in kan erle mai an ring hau lawanga hantia aizi ka soyang chuan an ral tha te lu chuan tan sak veka mu phak lo turin an hnuai kong thlang lam kham oi bak bahaya chuan an vom thalong long hloma an tak salamero chu an lu an tan na hmun huna chuan an kal san top hloma ti chuan an kalna lama chuan chui zui theilo turin hnu zong zong thup bo le in nan ki le taria le lama chuan khatia za hlei thanga pasal tha te zinga an kut tur lawa himpiela tlan chuak ta te khan kho chung an luwa lal za hlei thanga hne na an hnung lama tanga an rin lo lai taka an rin phak mi lo lama thon an ni thut dan te an ni bak tu ma dam kho chuak anom lo thu le an mani ron thong tu aizi ka le hnung zui tu te chu tam tak an ni thu soin an thil ton lung chia thak tak chanchin an hril chuan za hlei thanga chu makti lengai na hrelo zet hian a meng phar on ona aizi kana fin khal chat chat zela wang chona thina urin a thin rim omwe na hrelo chu lalin chuat dunga chona vei ton taw sok sok maya chuti lain lal nulangu lian pui chuan chu chanchin a lo hriat vero chuan aizi ka chuan a phubalak na konga dal tu la nei ri lo chuni phote ti in apa lama tang lo tak hian a phun ru sep sepa a ril ru chu hlim ru hle mai ngu lian pui hieng wanga hetia apa mel malaka that chuwa aizi kai tan thlat nge ni kan ti mai theye ngu lian pui hian aizi kai mu tir phota tang khana mi ngai san le za zong takania a ril ru thatna lengil nei na te atlom ngai na le arinom na te hian a hne in apai na thi na turina phiar ru ti shereng chung po in a thutia ma nget takina dinga kong hlawom le ral ri zo atum ngat mai te khana hne thlu em maya chumia wang chuan aizi ka lama hian tang lo thei talawani aizi ka ni na hian a chungril a hne sak min vek alo nia ne tu ni tur hian a thalam konga kepen thu ka pianga thil ti theina chu alo in khol khomin chumi lo lang chuak chuan a hun te ara a chua thin te po anima na le za hlei thanga chuan thin rim ril ru tot cheu chung hian a unaw te khuwa tanga cha pasal tha ho le pasal tha te chu ko khom hal thuaya aizi ka le ho te zui ngal turin thu a pe hal chuk chuka chumi hnu chuan pasal tha sila keng mi zatel te meu chu aizi ka te zui tur chuan an chuak ta ngala an hnunga an pasal tha te ruang hlom turin tlangwal dang la bang zong po chu an liam zui ve ngal bok in ka na a thlen na hmun an vat thlen chuan an thian pasal tha te lubunga lo let rum hlom chuan an lunga ti chia in an thina ti ur em hloma an ruang chuan zal khom hnuin a hlom tura an hnunga lokal te lo thlen ma chuan an lu hlo te lak le tum chuan huluaya kholam panin anin zui ta ngal thuaya thui takan kal hnu ni po atlawan voita ti po chuan za hlei thanga mitir pasal tha te chuan thomri wa le engma mu le hriat an nei lo wangin beidongin an kir san le taria chuti lai chuan aizi ka te ho point an puk chu thleng fel to in an hmalak le zel dan tu te chu an lo rel ve map bok chuti anga an hmalak le zel dan tur te ngai tu lai chuan lal huloi chuan aizi ka hena chuan za hlei thanga mi le sa te chuan kan khomon chung hian khuan lo han run pal lawang ti a hlau thonom mai lawang mo khazat kha anin sun ani sia minon run le tum hian anon ermai na nia karin ni han ti chuan ron run le tur che chuan an ron er nge yang ti chu karin dan chiani ve thau maya ma se khazat in hlo kha chuan chu ti mai rang chuan huna nei ti lo phang ti la chiang reng boka in bot saina turin huna lama mo rei deuh viau dona kan chet le porin na mai nei lawin an ral muang ri viau bokang chumi lai kar bo ruak chol lai tak chu kan tan hun thani dona kan ne ol sam hun lai takani bok dona ni ti in an sanga ani eng tianga hmalak chunge thamber donai han hria deuh dan chuni ta le tia zo chuan ngur puin min thril dan hmanga kha chuan
apa khuang tua la le apa khuang chewa te khon hi tangin zalei thang hian ama pui tur mi thanem taka cha ti te ka hria anni chu ke ni a in alet fian tam jok bu ka wangin chet phet thut thei din huna le kan ral re la tlol thut theina din huna kan ding ve reng thau maya chumi wang chon he ta tang hian kan khoi zan khat kal ba kani to lova kan kholama zukalin zalei thang arun turin kan lal than do la zupun ve ta hlawi lati ka ngai tu dewani tina changa lal huluai chuan in lal chuan remo lo ti sak lo mai thei che sin ne lo ti le thuaya aizi ka chuan zalei thang min phiar dan hi hre to a ani do chu achak li hlia zokin karing ati zomle zata chu tianga aizi kan han soi zela chuan lal huluai chuan ani hnu le in lal chu kan pun po niang chu ke point lal mutur chuan kan thok del venge eng huna kal nge ril ruk dewa ati chuan aizi ka chuan naktuk wa trian a hian chuak ta mai la zan po chaw lawa kan kal chuan tuk thron man manin kan thleng man mial ma na le ka tirok mai tin a changa huluai chuan ani mo ni rem ru tang chuan ni mai te se ati dam thluama chuti lai chuan an ral rel na tel velo chome ilo vai chuak te chuan an bul kham kar vela an tung thlun kamalo ok sathar la hian ron zon honal nala chu chuan hu chuan lal huluai chuan khaile sathar sa ka mu lo na khuwa varei ta ve awan tui don ngai em an ti zui ngal luama ti chuan ama po bang bik lawin chu sathar chu zanria chome tan an pu zui ta hal sur sur loma zanrian ei kham nu chuan atuk war rian a chuak tur ani wangin erei po ti ti lawin zan ti lama chuan mut an tin tua ta thuaya erei lo te an mu hil zui ta ngal bor bor loma coffee ngalo chata an mut mun an tho san sang sang nu war trian alo ni chuan poi thlun kholam pan tur ai zika kol te lal huluaya lian chu mang le shamira te panga chu chuak mai thei turin na in pe fel up to a kalan siam don ta tia lal huluai chuan an kal san tur te hna chuan hei kan chua san don cheu nia mei khuk le mei ena ino film phur viaw ngai don ania chu ba ka mun la taka wak chuak lowin film khur takin lo omang cheu tin han cha chumi hnu chuan lian chu mangan ma hruain tlak lam khan rem chang la in dap chopa tlang chu helin nan liam san zui ta ngala chutia muang chang lo taka kala pe hel kong zel zo a zan po mulawa an kal ngat ngat chuan aizi ka soyang tak tak chuan atuk tuk thron man manin poi thlun khuwa chuan thleng tange ya dai do o mani wangin hundang pan lowin aizi ka teina chuan in zui lut dial hloma in chungan han luwa an mel chu aizi ka nu ne lo mu chuan oi o zika in chin hriat lo khuwa varei ngar ngar nga em in thi le dam po hriat lo kara fam ngai kho har takina sin kan khuwa lo har to ni ti in lung che tak hian lo chhona apa thung chuan in han tluang boke mo chu ti chawne lo chhon thung aizi ka chuan kan tluang ani mai ti chawna changa chumi hnuwa thu tampo soi zui to lowin erei lo ten thut mon hnuwa tuk thuan an kil zui ngal maya tuk thuan an eizoa aizi ka chuan apa hena chuan lalin lam kan den man huangai don tlet mai ti in an ron lan zok chan te chu hril zum zum hnuwa lalin laman pan le a lalin an thlena in chuan han lu chuan lal than dola chuan makti lam mel takalo mel ha hlom chung hian ho hoi rin lo takain ron lan te thut ni enge chan chin eng thu ngai ron hon tak tin lo chhon wara aizi ka chuan an thil ti tole an ti mek te chu han hril zu zunga an hnuwa an hma ba ka tana ruwa manan nei te chu hril le boka chumi hnu chuan lal huluai chu han mel hriat tir zui zat boka chutia lal than dolan lal huluaian a in chung ron rap ve chu alo lom thiamin za tak hian chi bai han buk masale zet pota chumi hnuwa nam khat lal ro pui ra la tang po ro pui na ka lo hriat fo to chuan ka ini ron deng hlol mai chu nia in pui sang kai mana khoi nge mo ka khum thum zu nge mai kha i khonang miang ti le achar zu choi lut tura na boy te tir chorwal ngala zukhon pa an ral rel dan an soi hom mol mol lai chuan e khai ani mo chutiang ani te chuan bu seng kan lo la hun lo deuh bok nen o lai takalo ni bokalom zahlei thanga kholama chuan kan tle chho hulanga ni mai lom ti in lal than dola chuan zahlei thanga do chak thu han soi chuaka chuti lai chuan lal khon bol te po an tu thon ei kham lalina chuan an ron lut in dot zat ve boka khon bol upa te chuan ai ji ka le a thian te zin chan chin chu hre chakin
thu dang po nei hlei theilawin zo masaka an nei ngal mulmul hloma chutin na chu kolte chuan an jin kong le an chanchin zong an thil ton ngai nom lo tak tak le thina ruaman lua chute tangan chuale theizel dan te an hruai tu aizi ka huai sen na le fin na te chu faktel pa in a chepa kain an thil chhoke hloma chu thuan an thria chuan an jin kong zo bumbo takara an chelna le huai sen na chu makan ti in an hruai tu aizi ka rem hriat na le huai sen na chu an fakron liam hloma an ngai san phale zual ta hle boka chuti lai chuan aizi ka pa po la lina chuan a ron lut ve mek boka